classroom ma jiangwan lo chu jawran chuan meili hne na na zota chan ma in minute som panga la ti in meili chuan alo ngai ven viau lo ma se jawran chuan nidanga chan ma minute som thuma school a thlenzia thina wangin engemaw a omani chu a ringa a thil ngai to chawawang chuan playground lam chu apan ngal arin angcha in jiangwan chu alo oma jiangwan chuan ti turi nei lo chuan lo tlan ve ro ati a eitur ken sakeng chung chuan a tlan ve ngal bok jiangwan hne na a artui ken sa pek pa chuan a in fak zuya chutianga jiangwan in buat sai na sa chuan a ril ru ati nom le si lo wangin idu chuan in hnuk dok ro ka hi engtin ma anti lawang che ati a jiangwanin teacher wang hne na pakhat na kan ni lo ani chuan classroom turin qualified ma ila kalut lawang ati kha asya ta wangin jiangwan adu sakna nen chuan tlan ve lo mai se adu a ma se jiangwan chuan a hun masa anga in chira hun man chu adu to lo thunga jiangwan classroom lampana kaltur chu zuin sport meet chu mimal takin iveni ti in abula zel chuan akala in chui tupalin an tu don le tangi nge jiangwan chu a thau nga la jawrani ro chuan khatyang vel khan I che fel lawa in hnuk dok le mai ro alo ti le jiangwan chuan enga ma ngai lovin akai thawa jawran omdan lai lutuk chu nuin tinge I mai sen veka ati a athin phu ngai thlak sak le nu chuan I thin te chu awa phurang ve hetiang hi nanna che khatania ti in a cherwanga apu saka akal san nal nal jawran chuan chong na hun po chan ve lo wang chuan a omdan chu a lai hle jawran chu a thian te pani chuan a ma anga a chak to lo thu le a chan omang te an rik saka jawran poin a ma a tluk to lo ti a in sha ta wangin angai thla uluk hle lu shwai chuan a chan chu mipa emo meichhia ani thei ti in mipa ni chuan an thikin an hua che ti na ani anga meichhia ni chuan a du che ti na nyang ti in jiangwan soi chan tum tak chuan I hun olman pui che adu anga ati le jang chao puin jiangwan ani ti shathiam ngalin an chan pa chu an fui phur na sa hle I hairstyle kha thlak la adu che ni chuan ilan dan dang lam kha a sha thwai ma yang pakhat le chu mei che dang han pui la a thik chuan adu che ti na ni mai lu swai chuan lo ti le a jawran chu alo phur hle to a hairstyle thlak chunga skola kal chuan jiangwan a mu ve le chuan a mit lak chu atum viawa ma se a hlo champhot class a lu tur chu dang le in ama dang lam na a mu ema zota jiangwan chuan chang lovin akal san le ngal jiangwan do ka na khabe ngat mewina oma vo in hi enge kadang lam deuna I shelo mo ati le chuan jiangwan chuan a thlek vela nidang ain inin hleina asang sot ati wang chuan lung oi lo deuh chuan a hoi sun mak a chan te ne na an plan na flop thuwa soi nu chuan plan B apply turin an chele a shi yun bula thu in jiangwan chu alo chang nga la shi yun chuan a not samsa chu zir turin alo pe bok shi yun chuan a zir la ya ril ru pe turin a fui nga la jiangwan la ka ril ru pe don ani chuan a zir la ya thei to pa chwa a le khazir ve danen khai khin chuan a phulo thu a shil jawrani ro in jiangwan la ka ril ru pe ni chu a du lawa min ngai ven lo ang cha son keipo in ka ngai ven lo ati a jiangwan lo kal shi yunin alo bia a chang le tin jawran en lo chuan classroom lam chu apan le ngal classroom a chuan jiangwan ei tur pek pa in shi yu not pek chu a petela shi yunin atana zan rei tak thleng menga a siam sakani thu chu a soibok shi yu min pek ka ti khan I hlim lo pha dewin ka sia ati le ringota jiangwan chuan hlim lo chan tur a nei lo thu chu a soi ve mia bok shi yu no jiangwan in a mu du lo wang chuan yu bai no chia en do ti in a chwa chala ma se jiangwan chuan shi yu nin itana siamania ti in ala du chuang lawa school atanga an ho ma in shi yu ne na chuan a mu dana zota
Shi Yunin a soi dana a naupang chia em wang chuan naupang kan ni lai ang lovin hmeichhia in mipa a en ang hian a ti a Shi Yun chuan Jiangwan wang ani ti a hre thiam ngal Zhao Ran ero in Jiangwan ming a soi lang lo a ti ve tlata Shi Yun chuan a kalma in sport na chuan an class chu ol sam tak a hne thei an ni lo tur thu chu a soi khum sham Jiangwan po anu ne na in bemya lovin ruma a lut tlanga a sport shoe mu chuan anu in remati to ti sha in anu bula chuan a ei chak zawng chu a soi ngala anu po in anin hauna te da tha in phur takin a siam sak zuya sport chan ni ani a teacher wang chuan a class te chu ti tur a sem zui mol mol class chu zirlai te nen chuan anin aw khuma teacher wang le teacher lai o te po anin elmel hle Ruaron sura wangin sport chu chan theilok lovin an oma Jaran chuan Jiangwan chu zonin a lekha chiar chu chiar ve anga in soiderin Jiangwan ringot chu angai to a Jaran chan te pahni le meili te chuan an ni pahni chu an ngai ven rukar bok hai jama bulchanin Jaran chuan school record omsa chu a khuma chu ti lai chuan commentator tur te po an class chan pena hle in anin elve hle Aduta Jaran te tlan tur chu Jiangwan chuan aw phur ve lo lutuk chu meili chuan a chana zota Jiangwan chuan metar zali a pakhat na ani lo te chuan engtin nge basketball ti ma alu theyang alo ti a meili po chuan soi de ka ti viawa a soi ang takin Jaran chu a chak ta reng bok shot put lama chuan jawa chuan an be se sang lo hlom hle Wang Feng po chuan a cher em awangin a musi thadu lo hle bok a classmate te ngei po in an ring zo lova ma se Jaran te chan ho chuan a chak zia mit nge ya an mu to wangin an ring tok hle a voi khat vom na chuan an be dong nga hle a Jaw po chu azam ve viau bok ma se a classmate te au phurna azara chuan pakhat na din hun chu a ho thei pha ta a Longjama ve thong chuan Zhang Chao chu a che fu lo hle a fol nuwa a zwan le na chuan an base sei a phalo tlang hle 1500 meter race a chuan yu bai le Jaran te chu pakhat na ve ve ni in ang classmate te chuan pakhat na din mun ho sok an ni chan zia soin anin hau loi ya Jaran le yu bai te anin pom ve mai awang chuan anin hnial zui lem lo 100 meter race an tlan tur li swai in bua sai tur chu apa in a phei khok a lei thar sak a mu lo wangin a phei khok da tha sak tu Zhang Chao nen chuan an zonga a phei khok an mu lo chu a thin rim em bok Zhang Chao ero in atana hlutna she thiam lovin a lei sak le mai tur thu chu a soya phei khok wang ringota a thin rim khum chu alung oi lo viau bok Lu shuai chu tlan tur singa ama chau running shoe bun lawa oma van dwai thak takin atluk swal pha bok nursing room a chuan Zhang Chao chuan a zuya ngai damadil ngal bok Lu shuai chuan anin hauna te the ngil tumin sport lam a soi pui da ya me chelam relay race nei tura in wa sai ve in Jiangwan po ain pe to hle a akal ve tur chu Jaran chuan chelin Baurak chu a hlan dera Jiangwan po in lo chun zom ve in Jawranan a hne na chan na lukhum a ti chu a khum der ve boka a kalma chuan Jawran chu mola a ti khum le sham chu ti lai chuan Jiangi po in zai siak na lama chuan a zai ve don meka a hla sak tur chu an class tan a hlan boka relay race an chan nu chuan vanei thak takin class 7 te chuan hne na an chang zuya an class chuan a pumpuya pakhat na din mun ho theina chance nei sang ber an ni wangin teacher wang ho chuan class 2 zirlai te chu an awel na sa hle bok yu bai chuan a classmate te ti phurnan pakhat na ni lo ma se anota share don thau ti asoya an phur tlang ve hle bok Jiangwan ni hotur thla tum chu Jiangwan chuan alo hnial wangin midangin min hui hlawa mi ti in akor chung chuan aluwa khosaka in hlia na na mang turin ati zui bok Jawran a hnial hne lawa wangin anin phur ho tange nge a Jiangwan te in kot an thlenga a ho ngal nal
Jiang wan chuan a kawr chung chu anu hnena pe in suk sak turin a ti a anu in Jauran hminga hriat awangin thil dang angai tua tur chu du lovin a soifia ngal vat bawk. Skula chuan Jiang hi chu an lo thut hual thapa a beise angin a hlawtling lo bawk nen an hnem ve thliar thliar. Jauran lo lutin a ri hlut chu an lo khap vat bawka. Jiang wan chuan hnem ve in a thiam lo wanglam ni lovin a hla thlan wang zawk a hlawtling lo ani ti chu a hrila. A kum leh chuan a hla chu a lar tur thu a hril bawk. A lar na hmun tur Jiang hi chuan a zawt nga la. Jiang wan chuan anun hmasa a Jiang hi hlawtlin na a hriat ve chu ngai tua chhuakin. Nethes Cloud Music a hlawtlin tur thu chu a hril. Jiang hi chuan Jiang wan thil soite a dik thin ti a hriat awangin beise na chu a nei thar le a. Principal hu le director Jiang te teacher Wang ruala lo lutan hmu chuan makan ti hlom viau wa. Director Jiang chuan Jiang hi laka a ngai dan dik lo te awangin ngai damadi la. Jauran po basketball team a tele tur thu chu a puang bawk. Principal huan an school puala Jiang hi hlaphua chu hria in sale turin a nge na. Jiang hi chuan MP chia pai lo thu soi chuan principal hu chuan a MP chi chu a hmu a. A hla thar chak a da tir vek to thu lo soin teacher Wang po in phur takin mic chu a pe a. Class 7 room a Jiang hi zayan zai pui dual lai chu class tang te pui nan lo clear chap. Teacher Wang chuan an mock exam paper simin an class chu an ti thalom hle a. Class 2 lama in sun theila omlo ma se an school pumpuya pathum na an hawa wang chuan teacher Wang po alom ve viawa. Jiang wanin a intiam na te ti hlawtlinga a omwang chuan anin rem siam na a top thu chu a puang bawk. Jauran chu alo phur fal hle. Principal hu chuan zirtir tu te kau khomin an auditorium kumsom thuma upa chu chiat tura thupe kan don thu a hril hloma teacher deng te ngai dan zot ve bawk ma se ti the an nei bik lo wang chuan an be se na chu a chaw rau hle. Teacher Wang le teacher lai wa te puin an zir lai te hnen an puanga. Teacher Wang chuan an du chuan a top nan thla an lak pui thei tur thu chu a soi bawk. Zir lai no pang song song te po chuan an school ti hlutu chi a om tur chu an du lo veka. Yu bai chuan Jauran kawin a rahman na a thopui turin a soma. Jauran chuan a thopui du wang tak tak ani chu ring lovin. Iplen te ka hmuta vek sia ka report che i hlo wangem ni. Ngai tua toy tak chuan a han ti a. Yu bai chuan auditorium chung changa a thopui chan a du MT a zot mai thu chu a soya midang fui phur theina ke a in i nei zo ka lom a ti zui bawk. Jauran chuan mi i lo chik ve ti ka ringai hli nem ti in yu bai rot na chu apoma na chu an bo zui ngal bawk. Auditorium an hum theina turata na an mani thlop tur an zong ma sapota zirlai no pangpoin an ngai ven tlang hle. An mani pui turin shi yun an som le a shi yun po an lam chang turin a in pe ve ngal. Poster tur li shwai le Jiang Chao te chuan an buat saya. Jiang Chao chuan a chan pa lem zia thiam na chu a fak viau bawk. Jauran kuta an hlan chuan Jiang wan chuan en ve lo tuma. Jauran chuan yu bai nen an thil boi pui ani wangin in ro ve lo se a du. Ma se Jiang wan chuan en lui thawa chu tianga Jiang wan nai taka om chu Jauran chuan thil danga riu ru chu a pe thei to law. Jiang wan chuan an poster chu soi selin mi hip thei tur zo ka siam dan tur a thu pui tur te a rota a poster tur chu midang siam tir riu ruk bawk. Jiang Jian Fei chu punin an class ho chuan poster tur an boi puya. Jiang hi po an school puala hla boi pui tur ati ani angin a ben mei te nen an boi ve hle. Class 2 achanga yu bai le shi yun te nen an tho ho na wang chuan an zir la ya po anin pui ton hle a an school chu a hlut na le that na hmu tir tur a result chan nei an tuma. Jiang wan chuan an class sa an thil ti dan tur te apuanga an class ho chuan hun dang ang bokin an thlop thale hle. Ju kong po in Jiang wan idea te chu en ve in ani angkum rual ti atan chuan na mai lo chu ati ve hle a yu ba yan Jiang wan io a fak na alom thu chu a hril bawk. Nan Jiang wan lamani lo auditorium hi ka uiwang zo ka ni ati le da ya
azia chu iubai chuan a hria chian em wangin anuya za hle jiang hi po class danga changin an poster kal tang chuan ama puitu tur a hmu bel zela jengjan feyan poster pe hnu chuan teacher wang kal tlangin office sa an prina arukin boipui ve bok ma se teacher dangte po chuan an sheru ve veka ma se an thlop ti lan tir nan tu main an thil ti chu soi chwa sakan tum law Jangwan idea anga an poster atana Jangli festival an hmang chu zirlai te a hi phlum hle a director changin principal hu hna Jangwan a hruai chuan Jangwan chuan a boipui tu ni ma se ama puitu nei thathu soin an zirlai an ti chat pha don lo thu a soya principal hu po auditorium humdu ani ve tho wangin Jangwan chu pui ve chu atum ta zoka principal hu kal tlang chuan chanchin thara te an puanga festival an man nia chuan ro asura wangin an thil tum a hlotlin lawan hlau hle a director jang te ngei po in be sein an nei sang lo ma se Jangwan chuan ro sur chu an mani puitu ni theitura nga yin ro sur hnuaya po an auditorium ta na an thil ti te chuan director jang rilru a hne zo ka be seya Rasur Noya director jeng lo thlenin principal hu chuan akai shwai nga la ni hliap nen festival puala until ti te chu an fang kwal pa zel bok auditor lemzia Jangwan le Jawren te lo din na chuan adinga an mani ni lova lemziak zok Rasur laka an veng chu principal hu chuan a chana zota an hrisel na aya auditorium an ngai hlu zok zialan tirna ani ti chu an lo shil kalkwal zelin Jangli school atanga chhuak to ho puitling chhuak to te chuan director jeng chu an lo awa auditorium chu chha mai ta na ui thuan lo soya director jeng engma soi lova akal chuan an ngai ati chhalova ma se teacher wang chuan zirlai te po an beidung lawani chuan ti in a fui sham sham hlom essay ziana lama ve thung chuan meili le jang chawo te an oma an essay zia chu meili chuan a shilfia bok ma se director jeng chuan engma soi chuang law director jeng mela changa engma an she theilo chuan ati hlau thong hlom hle a auditorium lemzia sang sang an tarlan na lama chuan shi yun le a chan te chuan director jeng shat phak ngei turin auditorium chu tiral maya ta na awi thu chu an lo soi ve chiama Rasura han nuwa auditorium ko chu an thlenga Jiangi le musician sang sang te chu zai mai in pein an lo thu chap an music play zo nu chuan yubai chuan in me shat tirna nein director jengma a chuan an thil ti te asoya Jawranan lo pui ve in auditorium hluzia te chu asoi ve bok director jeng thu soi an nga chup lai chuan an be se ang asoi lawa wangin an hnual man hlom hle a ma se Rasur Noya auditorium ta na anin pek zia a hmu khan a rilru thlak sakin an du ti hlotlin na a tur thu chu a puanga an du ang chan na an hmu hnu chuan auditorium puala Jiangi hlaphwa chu an ngai thla chap bok Jangwan classroom alu chu Jawranan azui ve nga la Jangwan hne na makati thin thu shilin atira chuan a dewani arin thu te chu asoya ma se makati ber chu nasa taka azir chungpo a ama ka sang fel theilo chu ani nang angin zirveila chu he class a hian ka thula wang ti in class 2 lam chu akoka Jangwan point amak san theilo chan chu a shat bik lo thu a soi ve bok Jawran chuan tuna athwak angnen chuan le khazir ni lo thil dang boi pui tur shilin college entrance exam hi chu ikal na tur ni lawan yang ati saka tlaya an basketball khel tur enve tur a som na chu le khazir bok a chuan lama Jawran chuan a som lui du tabik law teacher wangan teacher lia class aya basketball en adil sak angin basketball en tur chuan an kal hloma Jangwan ti lo chukal vekin ani chuan le khazir adu zoka anin khelaya Jawran tlu chu damdoi amamo takin ti in meili chuan an class a damdoi lak sak wangwanga Jangwan hne na thil thlenga shilve zungzunga Jangwan le khazir chu chol ri mai tura shilin
basketball khelhna lamah a kai chhuak ve ngal.